nula fel le mel thatak Jennifer chu an thar zom turin school pakhata hian avakala avathlen chuan arin ain building chung le ponte chu alo balin alo tlabal hle a class lakna tur room berpo a hmu mai lo awangin uluk deuh hian an zong kual vela tlai hlau ti hriat tak hian a kha tokin sana abi le zo thin atopa chuan zirlai tlerol pakhat hi aron kal hlawa chunu chuan a class lakna tur room chu aron ko hmuta ani room chunga zirlai lawum ho te chu an beng chengin an han lul hlom mai khopa zirtirtu thar an nei ti po tu ma rengin an ngei tu a haulo athu soi engma beng khon thadu lo ma se thei top chuin a zirtir luita thowa zirlai poimo deuh a zirtir lai te chuan a khat to ka fiam thu an lo tholo le a thenin chang an lo tum thul an khusa zia chu beidon thak takhi an ringot nikhat chu an skula a tho pui pakhat hmena a zirlai te dan mang an thak zia chu a hril tangota thei top chuin a lo tran pui ve ang chu ti na kala in chunu chuan a class lak na thin class 4 section E an ti chu a ti po a hriat ngai lo thuin a lo chang ta dai mai uluk zet hian an han in hril fia thale a tho puinu chuan chu tiang class an skula a ti po a hriat ngai lo thu bokin a chang non le an miss thar chuan chulai hmuna chuan class lak ve ngei thu soin in chung lama chuan anin hruai chho ta nge a room kongkhar an han hong chia chule pindan chung chu alo ro khuai mai do kan le bungru hlui da khom na hun mai alo ni chulai mun chu kudam ang maya kum enga mazat an man to thu anin thril chun zoma chu chuan an miss thar chu ati hril hai hle chumi hnu chuan an principal muturin staff room a anin zui thlale a an principal chuan class 4 ia chuan student tuma an da ngai lo thu le bungra hlui da khom nan kum enga moza chung chu an man to thu alo soi vele Jennifer ril ru a buai zota thil dan dik tak chu hetiang hi ani nikhat chu an na thar zom turin Jennifer chuan taxi aron manga avoi khatna ani bok nen a phur viau rualin chung rila azam ve viau bok school omna avathlen lai chuan ru asur buana school no pang then khat ho tur ni om takhi ama tok zongin anron kal zeu bok building chung chu ale nang a in no pang mu tur ero an tlem hle thunga a chunte chuan biak hlau ni om fashanin an tlan pel zut mai ani staff room omna po a hriat mai lawa wangin zirlai no pang ho chu biak an tum thin atua ma chuan chan zayan rel box si lo bengong biak ang hlau hi an ni ome a beidong titi to tia tlerol pakhat basketball khelai hi awa mufu hlawa chunu chu don ni in midang ang lo takin thatak khian alo changa chhun choi hun ania wangin zirlai te chu tiffin ei tura an chhuwa bori thu alo hril bok staff room omna a ko hnu chuan nui sang chungin anin mang thata ani room chunga chuan student officer miss kongi tia an ko hi ama chawin alo thua Jennifer chuan zirtir na thok tura local ani thu a hril lai chuan an principal po aron lut ve bok an pi chuan chonulama class la turin remalo ruat saka an zirtirtu pakhatin nawa nei don awangin thla enga maza chung aron kal thei don ri lo alo ni ai kalatan an chhor ri don ani ber chu Jennifer chuan chonulama class lak chu poya ti lo thua changin atu ka tanga nazom tran turin anin tia atu ka school avathlen chuan staff room an pan lea rin lo devin staff room zok chu alo ol le hiau mai makti zet hian an hoi kual vel thin tu ma reng anom bok si lo beidon lama miss kongi do kana thuziak lo hi awa mufu hlawa class 4 section easier tir tura an ti na le kha hi alo nia chuta zirlai ho te chu an lul baka an tok khir hlom ema wangin film khurangai thu alo in ziak bok zirtir tua atran voi khatna tur alo ni bok nen huphur vioma se chona thar han ma chon ve hrim chu atuma class la tur chuan in chung lama panta ani a class lak na tur room ber chu a han mule thei ta hau lo mai
School building chunga pindan zong te chu amal malin an fangkual dapa. Class 4 i reng hmutur alo om hau lo. Zirlai no pangla chu pakhat ma hmutur anom boxi lo. Chun chu fak hun ani boxi lo awang chuan makati tol mai. Beidong taka kirle mai ril ruk nuwa. Ahmania atleirol mu. Dondoni bokha aron tei thale nola. Abula trang bokin a class lak na tur anin zot thale ta ani. Chu tleirol chuan a omna section ani thu soin. A class lak na tura chuan an hruai le a. Ulsam te hian an thleng phei le loisi. Classroom an han lut chu. Zirlai no pangho hi an lo ti luya. An thomanat em awangin alu hai thak le pek vio mai. A then an in hnial boi lain. A then in fiam thu an lo thaw thul. A tua ma chuan a thu soi chu an beng khon hek lo. A duty ani miaw awangin in hmel hriat tirna an nei phota. Chumhnu chuan history subject poimona a soi chhauta ani. Thei top chuin an zirtir ve na a. Zirlai ho chuan an ngai sak lo tulani ber mai. A thu soi engma chu an beng ronga alut hlol lova. An thom la chu a beng cheng tul boxi. Tlem an ngai sak pha deuh beisei in. An class dot lea chuan ti dan thak an tuma. History zirnan movie en puya asom tangot mai. Chuti chung po chuan tu man rilru an la pe chuang lo. An zinga mi dondoni kha chu ami zia adang lam dewa. Athu soi chu thatakin alo ngai thak saka. Ahmel po midang ai chuan Hmuhnawm deu. Class an la rei tula. An section na zirlai mi pathen khat phei chu an china sa tul mai. Trong kam deng khong zet hian an miss chu an ron tonga. Zol do taka en liam mai thei po ani to lo. Class an la zo chu a chaw chelo chau ani. Chu mai chu alani lo cheu. School an han banga. Zirlai train khat chu mani in zor na hmuna te an lo vakal thul. Tleirol innocent deu dondoni po an lo hruai tel ve zel le ngala. A classmate te thil ti thin chu tha ati lo em awangin aruk tak chuan hreom alo ti ve hle thin alo ni. Jennifer chuan a Zirlai no pangte chu havin an thil chin chu sim mak turin an zil phiara. An mani dor tu te po an kalbo ngal phak mai. An zinga azak thelo ber ho ve du mi alo a ming Caroline chu din chilin hmuna lecture an pea. Chu tleirol la chuan it's my life ti ni om fashion hian alo la an khum shrep zui. An mani in lampan tura a holai chuan konglaka abial palhui hian alo chang rana. Anin to vele man betin chance pele ram turin alo ngen vele. Jennifer chuan kumthum chungzet a that chua beiseya alo nga to thule. Engma a an thei chuan lo wanga a beidon thute. Tuna chuan thua to pelumam ti mai lo chu. Soi tur dang renga nei to lo thu soin an chang leta. A exla chuan aman bet nget sau thung. Mi kong kalapiang te chuan makti mel zethian an lo thir dau rang boxi. An buai zol zel ma in Jennifer pa aron lang hlova. Afanu chu ron chanin tlangwal chu an hnot hota ani. Apa Abraham chuan afanu hijack tumtu changa chu akut zung chala kokin natakin an khaka. Alo ti boile ani phot chuan police ko to tur thu a hril bok. In an thlen hnu chuan anu bula athil ton zong chu an thrila. Anu po in ator pui khop mai. Chang khan voi engemaw zat kut alo thlak thina. Arui boya piangin aswal zual sau boxi. Hei wang hian Jennifer hian mumal takin engnama alo thok hlei thei to lo alo ni. Anu zeni chuan abial panen anin hmu to ngai lo tur thu soin. Ahun kal to ta chu thei ngila. Thei to chu a malampan turin an fui sau sawa. Zirtirtu na a hmu thar po chu alom puin a beisei san pui hle. Chutia an ti lai chuan aparon lutin abial pahlui laka chuan soft to mi alo turin aron hril non vele bok. Atuka chuan class la turin anin buat sai le a. Ama ai khan an ngol tot zok emoni. Tu ma rengin athu soyan ngai tu alo. Azirlai mel hriat masaber dondoni kha hmutur alo om hau lo bok. Chu chuan angaya ti thalo kher mai. Ama zana azil hrep nu Caroline hne na khan dondoni omna zo an tuma.
chuti lai chuan zirlai mi parwal ten ron din chilin class pon lam an khosak na a voi khatma ron in rol to haulo turin warning an ron peta classroom a chua san nu chuan don doni ang deuh bathroom a lut lai hi awa hmufua man mo takin awa zuita ani bathroom a chuan don doni chu an mil kual vela beisei lo dewin alo rok hiau mai toilet kong khar rang rang te chu hongin uluk deuh hian an bi kual vela atleirol zon chu mutur reng reng alo hau silo boruaka atham ral tamai nge Jennifer chu abang bo tak zet amazon ber amu zo tak silowa chuan chuale mayan ril ruka van doi thak takin bathroom kong khar chu pon lama aloin kalle dai mai chuta zet chuan hlau thon na in aron mantrana tran puitu zongin au ma se tu ma rengin anon chang thei bok silo mang ang zet hian kil khata awa trap ta hlop hlopa chutia ama chowa atan lai chuan thilmak le rap tak aron thleng ta thut mai light chu aron phezuk zuka toilet kong khar ta chu anin khong deuh thuai bok te patang ten tuyaron in phu chuak thul thok le khata fan blade thok chuakin dar thalang zong chu aron tau ke vekale Jennifer chuan a hlau ngang nai thabar zet hian an hoi kol zeka chuti lai chuan banga tangin thisen ron luang thang ngei le ngal thisena chuan mihring hmel ni om takhi aron langa abak engma a hre chunjom le tolo darkar eng muzat arala Jennifer la aron ho thei bok silo apa mangang chuan police a report ta top mai ani a cell phone GPS atanga chuin a omna chin an han zong kuala a thawhna skula ngei khan ala omin an hrebok si man mo takin apa le police ta chuan an vadap kual vela reife an zon hu chuan Jennifer chu atan na bathroom a khan khur zoin an va mu chuak hlol mai light an han ti engale engkim mai chu alo pa ngai le vek loi si a thil mu zong te kha eng thil nge ni ta ang mang ang taka khur zoi chungin in lama anin hruai hota ani anu le pa te chuan thil thalo taka tong ti hria in chol hadam ri se an tia chumi tuk chuan thopo a tho chuak pe meu lo nilenga ha chol atum ril ruk lai takin a phone ron ria a thawhna skulami miss kongi khalo ni rengin Zirtirtu in dailona anasat ema wangin class la ram turin aron lati zui atira chuan hreve hle ma se eng ema thlen tolo beisein a in siam vele tange a school of thlen chuan miss konginen chhuncho an fak duna chulai hun chu rem changa la in a student te mi je maklutuk chu eng wange a zot ta ani a class lakna room le section ananin zot chianga miss kongi chuan chutiang class an skula aom ngai lo thuin alo chang ta dai mai amania ale khachira khan a in ziak chiang hle si ama nge in zirlai rol te chu history subject a Zirtirtu an hril non le a miss kongi maktilu tuk chuan a hmuna kala fin fiange adu ta ani classroom omna an han thleng chule zirlai omna chi zia zang hi alo ni lo room chung chu kudam ang mai hian alo nok rupa Jennifer tan chuan han soi fia vak ngai na po aom lo ani ber mai chutia an ti lai chuan an principal aron kal vele a beisei lo devin thil hriat ruk alo nei tlat kumsom ni zet kalta a khan an skula chuan class 4 section E an lo nei thina zirlai po an thanem hle an zingami zirlai pakhat chu an ti du dain an ngai sakron thina tu man chanan tumbok silo a beidong chu an ni khat chu petrol ron pa in an classroom chu a hal ta hlu maya zirlai som pali zetin an thi pha ta ani zirlai no pangte chan chua an tumna lama Zirtirtu pani an thi tel ve bok chu thil thlenga wang chuan an school chu an mual phau ta chiama an van doina akal tlon zel lo nan chu thil thlen hun class 4 e chu an khar ta top mai ani athu hriat chuan Jennifer chu abar khai hle mai aril ruwa hre om lutuk lo nan an principal chuan class 2 section A Zirtirtu rin remaruat sakta a an skula nana chuan zirlai felle ti nuam beran ni thu hrilin atong thamuan bok
zing lama class lak tura nia wangin Jennifer po chu atha amuang ve ta dewa hlim takin anin thathen ta ani a ho konga chuan ama ang bokin abial pahlui changa khan alo ngak le peka chance pesham turin alo ngen non le Jennifer chuan belovin akal san luya tuntum chu anin vau chhun jom lo hlau thuiwak lo ke akal le nu chuan Amazona tak dondoni kha mai pem nuau hian alo ding run mai makti zet hian Jennifer chuan thilom dan an zota dondoni chuan engma achang talo chuan a thawhna skula chuan let le to haulo turin aron tita thok le khata atlan che thuta engma soipui man po anilo mu phak lova ava tham ral dai mai athil ton chu maka titul tul le ngal ina thlen chuan anu le pate baka ko ran shroi tu te lo pung khomin tong trai ho na an neya chu chuan tlemin aril ruhana po achok zang khai deu atu khuwa lo war chuan dondoni thu soi kha ngai pui modu lovin a thawhna skula bok chuan avakal le ta classroom an lut chule amma a student te bok kha class 2 a an lo thu le thap mai a lau thong chuan kir le mayan tuma zirlai mi pathen khatten kongka alo dangin class la turin an lo ti ve thung suang to na wak vel mai ani ringin an ngai pui modu lo luya blackboard a chuan an zirlai chu avaziak tanta ani fel takin an thu thape mo ati lai chuan an melan dan aron dang zowa student pakhat chuan a lei sei takaron chuin Jennifer chu lia aron tum tamai a then boruaka an lo in tikang bok thom dang lam dewa hriat taka chuan an hoile thuta an zawai mai chuan thatak hian an lo thu le thap loisi an zinga chuan dondoni kha alo om ve boka a mel wa mu chi chu aru ka mi chirin chuak vat turin aron tura chu vele hlau om nai ti hria in man mo takin pon lama panta ani ho konga chuan dondoni bokha mai pildeu phung hian a mule peka an skula chuan ron kirle hau to lo turin alo cha nun le a chadan zo chuan a thian te chuan than tum thu a hril ta phong mai engma dang soi lovin atlan bo le ngal daya aril ro kalbing lai takin abial pahlui changa bokhan aron tok le chumi tumpo chuan belowa kaltlang mayan tuma ama ero chu a phone ron lek chuakin a video record an entirale a maloka a omdan tuma mutur om silo boru ka ti puilai ni om takhi a mutir ta chuta tang chuan dondoni po tharau wak vai mai ani ti a hrathiam ve ta ani chang chuan angai tu ema wangin exorcist an ti tharau sual no chuak theine na an hruaya chupa chuan a thawhna school chu a hran thu soin man ro pakhat harasat na ato apianga man tur magic dagger tia an soi hi alo pebok ina thlen chuan nidang anglo takin alo ruak khuaya anu le pa te chuan le khan nu chiin choi chuan tum hi alo ni chutia mani chowa om lai chuan an landline phone aron ritaral ral mai an pick up chule azir line no pangte zinga mi tuwe mani ber kha alo niya khoya ma tlan bona tura nei lo thu in aron vauta Jennifer hlaulu tuk chuan rangze thian phone chu ati top daya anu dewa a cell phone aron rile an pick up chule onel omlo zethian thil hlau om tak ama chon tur thu aron hril vele tatlat mai thok le khata anin chung lai chu aron phengal zeu zewa thom mak deu aron om ngal bok a phone screen atang chuan thil mak deu hi aron in siama among ang chuan a beka tanga exorcist thil pe khala chuakin a phone chu a chhun ngal zot mai thok le khata thil om dan aron in thak danglam thuta engkima pangai le vek loisi atu khua lo war chuan anu hne na tangin phone call aron kala a phone a chut chiat vek to wang khan an thenom te phone a tangin aron call aloni anu chuan an skula thlen to thule class 4 easier life pani tenen room pakhata anom ho thu soin an zinga mi tlerol pakhat chu Carolini ani thu aron soita engwangin nge an skula alo vakal veringot an zo tale anu chuan ama Jenniferin lo vakal tura atina message sadon thu asoi tamai chutiang engma athon om ashabok silo
anu po in boina lian takatok ve tran don ni na lang Caroline ni chuan phone chu thu sakin school ron thlen vat lo chuan anu nun na in a tortur thu aron la hril zui man mo baklengin an school a bok chuan avatlan let le ta a tun tum zet zong ama ang mai kha lo ni to lo zirlai ho chu tharau mel pu hian an lo phu suawa harap takan ni anu khamanin tuk verbula tlalek lek hian an lo da peka nam thlaka an lo vau bok chuta Caroline ni chuan anu chu a changam don nge don lo harap zet anui chung hian aron zot ta Jennifer chuan thinrim zet hian anu chu tok hau lo turin an tia chuta ahman ruwa kha an phorale eng danglam takhiron in siam chuakin magic dagger chuan tharau rol ho chu a beita ani amal malin avit phei mia ama ero chu anjinga mi miswal pakhat chuan Jennifer nu chu tuk vera tangin alova nam tlaman tlat mai nataka in soin ka po chhon lovin athizui ngala anu ruangan muchia chu Jennifer chu thinrim na hian akhata outward tur chungin amu masaka piang chu avai ngal zuai bok maktak main avai fu apiang te chu an bo ngal maka anjinga mi tlerol pakhatero chu theito palo tang ve in thatlo sham turin anin ngen mol bok Jennifer chuan athu soi engma angai thak sak du to biklo atopa chuan an vain achimi zota ani reilo te a police an ron langa thil dan engma hreve heklo haril rubuaya nga in Jennifer chu an ron man ta dai mai anu le pate po an ron thleng phei ve le a anu chu alo la dam reng si skula khan anu hi alo vakal ve reng lo hi alo nia thil dan dik takaron langa Jennifer hian kumsom ni kalta a thil thleng ang bok khan class 4 section ES0 light chu magic dagger mo ati screwdriver mangin alo vathat vek alo ni police ne na anin din chillai chuan papakhathi aron luta chupa chuan Jennifer thawhna skula principal ni mek angin aron in soibok chuta Jennifer chuan chupa chu hialin an principal chu miss uang ani thu an rila ama karloka ama hayar tu ani thu atar lang telbok chuta principal chuan thilom zia soife in kumsom ni kalta miss uang principal ani lai khan an skula chuan thilrap thak tak alo thleng to a zirlai som pali set chu class chunga hal hlum anni approve na ron chop chuakin an kapbot nunga zirlai thi te thala kan tar rei takan lo thuruk to chu aron pholang bok an ho tulu ber miss uang ile miss kong ite chu zirlai no pangfui portu amazing hlap tu ber an lo nia anni pani po hi an thitel ve nge kum enge maza chung class 4 e chu an khar pha wanga an hon thar le nu kum som ni na a amma athil thleng ang chia kha thleng non le in Jennifer ril ruboi chuan zirlai no pangrual te chu alo vathat fai vek alo ni mi thana na aman magic dagger mo ati chu screwdriver lek lo ni rengin abial pa changan ahmani loka invi hlumna na ahman alo ni nge police hoin an lak lai chuan ril ruboi ti hriat deuh hian akhideuh vur renga apia dewa chuan atleirol hmuthin dondonika basketball khel ni om takhian awa hmule bok zirlai no pangchu an en chiangale athil vom so chu basketball ni lovin abial pahlui changalubung alo ni reng mai kan film recap hi Hmuhnawm milo ti ve ani chuan a thei anga tam min lo share sak ve don nia